ole che bai le vek ule ka thon thu chiar in langai thla ka wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lau in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve turin ka ngen chewani man la hian lalram pakhata rorel tu lalfing tak mai le anupui jil ru tha em mai chu an oma an lalram ro pui taka chuan an nu pa chuan ro an jel duna an fin na awang le an ngil ne em awangin an ram chu a hausa in aral muang hle ani ama ero chu vandoi thlak takin rei tak in nei to ma che laltinu pa chuan fa an la nei tlat lo mai ani chumi awang chuan an nu pa chuan fa an ot ema fa chu an nei theidon lawa ngain an lungai dun hle thin ani anin nei atanga kumtam tak nuwa chuan hunjei tak an nga nu in lalnu chuan naw apai ve ta hlop maya fanu mel tha em mai an nei ta ani an o em fa an nei ve ta ka wang chuan lal chu a hlim hle a alom na turin lal ina chuan party ro pui tak abuat sai ta ani nautelom na atel tur chuan an thian tha te le chung khat laina zong te po an som veka chu ba ka an note chu mal som turin an lalram chunga mi feiri thil ti thei tak pani te chu an som tel bokani party na a local zong te chuan lal nu le lal pa chu an lumpui ema mal som na tin reng dong turin lal fanu chu du sakna an hlan chep bokani feiri te po chuan lal fanu chu mal an som ta a kan lal fanu hi alo puitlin huna chuan kan lal ram chunga nula mel thaber ani don ani ti in feiri pakhat chuan asoya feiri pakhat zo po chuan alo soizom ve ngala chu ba ka afingin athem thiam hle dona angil nein nung changmoi tak anei bok don ani ti in alo soi vele ta ani an lal rama chuan feiri thil ti thei tak pathum an oma ama ero chu lal chuan ngai to tur anga em awangin an zinga pakhat chu alo som mai pala chumi awang chuan feiri pathum na chu athin jim hle a so mani velo chu alung oi lo hle mai ani ti chuan lal fanulom na chuan ama chuan alo kal ve a thinjim me takin a hoi kwal vela lalte nu panne na chuan nangni hian engtin nge min thenghil thejok midang ti ai hian min en hiam bi kami nge thi to anga min ngai jokem ni in wa hian ka an chia in dong vek don ani in fanu duat em chunga hian van duaina rap thlak tak ka thlen tir don ani kum som panga alotlin vele a mel that wang lai takin ka an chia chu achunga hian alo thleng nge don ani ti in asoya nge om takin anui huwa chung thil te chu asoi zo nu in feiri swal tak mai chu abole tanghalani an thu chia chuan an hlim lai chu ati top chiang hle a abik takin laltinu pa chu an lunga ema an thil ton chuan a chong dun hle ani feiri pani te chuan a an chia chu su tumin an thei top an chua ama ero chu a an chia chu achak ema wangin an ti top theilawa nasataka an be nu chuan an chia chakna chu an ti tlem thei sham chawani feiri te chuan poi an ti hle a an laltinu pa chu an khonga hle ani feiri chuan lal hne na chuan lalber kan thei top chu kan chua ma che a an chia kha achak ema kan ti top theilawani ama ero chu achak na kha kan lak chen to awangin a an chia zong te kha chu kan lal fanu chunga hian a thleng vek don lawani kum som panga atlin hun chuan lal fanu chu amu hil char to anga lal in chunga cheng zong te po in a an chia kha in don ve awangin nangni po hi in mu hil vek don ani tlangwal huai chen tak lal fanu manga em tu chu alo kal huna chumi chuan lal fanu chu an chia adona chang khan achwa zalen thei don ani ti in achoita ani laltinu pa chu an lunga in
an hlau thong em a an chia chu su tumin an ti theya piang chu an ti veka an fanu an chia lo tu feri khan aman ruwa tur ani dona wangin an lalram chunga puanta na khol zong te po chu an ti chia tir ta ani feri pani ten mal an somang khan lalfanu chu alo puitlin nu chuan a mel tha em a a fingin angil nei hle bokani lalfanu chuan an nu le pa te chu ati hlim hle a ma se lal nu le lal pa te chu an hlau thongin an ril ru chu an wam the ngai mi alawani lalfanu an chelo tu feri khan aphu ba chu lak tumin alola in buat sai renga lal in chung pin tan kil khata chuan puan ta na khola alo da ru a aphu ba lak na turni chu alo ngak ran mai ani ti chuan hun alo kal zela lalfanu chu kumsom panga alo tling ve don ta a chumi mani chuan an then om lalin party abuat saya chuan laltinu pa chu som an ni a lal chuan anu puine na chuan kan then om lalin party abuat sai dona kanin thian thatna ang he zel theinan kan nu pa hian kan kal nge anga yani ti in asuya lal nu chuan kan fano hi engtin nge ni ta ang ka hlau thong em ani an chia kha ala top si lawa kan kalbo chungin kan fanu chunga hian thil chalo tak alo thleng palang ti ka hlau em ani ti in lal hne na chuan asuita ani lal chuan anu pui hne na chuan he party hi apui mo ti ania kan kal nge anga yani areng thua kan lalram chunga hian kumsom chung jet chu puan ta na khol po a to lawani chu wangin hlauna chan tur om hle nem kan fanu chu a thange yang naktuk zana kan kir le ngal don thawalom ti in asoi le ta ani lal chuan chu tiang chuan soima se lal nu chu a hlau thongin aril ru chu anwam the chuang lawa ama ero chu apasal thu chu nial ashi awangin party na akal chu arem ti ve ta ani atu ka chuan lal nu le lal pa de chuan an fanu chu an mang tha a party na atel tur chuan an kal chuak ta ani an chia adona wang khan thil thalo atona an hlawa wangin lal fanu chu pindan zonga alu phalsak ani lawa ama pindan ba ka cho eina le inkom khom na pindana chau chuan akal theyani chutiang chu ani awangin lal fanu chuan zalen taka hun man chu achak ve thin le a anu le pate an kalbo ve le chuan azalen ta anga in pindan shanga chuan atlan kwal ta a anu le paten kal an phalo na te chuan akal ta zel mayani nakina chuan in chung kil khata pindan chu ahan muta a chu pindan alu chu achak le tatlat mayani kongka kalna a chuan cha bi tui ek lek lek to chu alo in vo a lalfanu chuan kongka chu timte in ahung ta a chu pindan chunga chuan pitar pakhatin puan alo ta lai chu awa muta ani lalfanu chuan pitar hne na chuan khata khan enge ilo ti a ti in azota pitar chuan puan kata ni hi nula ti in alo changa lalfanu chuan puan ta lai chu voi khatma ala mungai lawa wangin mak ati in amhudu hle ani puan ta khol rang taka avirle atoble thu theite chu mak ati hle a en chian tumin awapan nai ta a khoi chin atum ta ani puan ta khol chu a han khoi ve le chuan an chia kha alo chuaka puan ta khola thil sum tak chuan lalfanu kut chu alo chhun thi ta a chu ve le chuan atana ruat lok ani ange in chatuana tan lalfanu chu amu hilta ani chu ve le chuan lal in chunga mi te zong po chu anom na hmuna theu chuan an lo mu hil ve ta vek mai ani tlaya lo ni chuan lal nu le lal pa chu an lo hota a in chunga an lu ve le chuan an tlu a an ni po chu an mu hil ve le ta ani chumilai tak chuan feri swal tak chu alo kala lal nu le lal pa te chu anui so a tuna ze chuan engthil nge ka ti the hi in chi chiang to hle ang chu atia ti chuan lal in chunga chuan tu ma an lu a an chwa theilo na turin
aveng tu turin kong kharbula chuan mei al dragon a tir ta ani hun a local zela kum tam tak aliam nu chuan thingkung lian tak takin lal in chu a hual khatlat to a lal in omna chu ram hnuai pik taka alo changta ani ni khat chu khwalzin mi tlangwal huai sen em mai chu lal in bula chuan alo kala ama chu lal fapa ani a huai sen ba ka a mel tha in angil nei hle bokani chu lal fapa chuan lal in hlui to tak mai chu a han thlira alan dan chu mak ati hle ani chu lal in chan chin chu shia chian a chak ta em maya ti chuan chumi chungchang chu zot fia turin khochunga akalta a putar pakhathi awamua lal fapa chuan putar hnena chuan kapu helal in nei tu hi tunge ni min shil theim ti in azota ani putar chuan lal fapa hnena chuan tlangwal chanchin lungchhia thlak takani lal in nei tu chu kanjam lal ber hi ani a kan lal fanu in an chia adona wangin lal fanu le lal in chunga cheng zong zong te chu kumsom chung zet chu anmu hil char char tu ani ti in ashilta ani athushia chuan lal fapa chu achongin mak ati hle a putar hnena chuan kumza chung anmu hil tu amo engtin nge chu tiang chu ani thei tu man anti har thei lawami ti in azota chu putar chuan lal fapa hnena chuan chiang tak chuan kashabik chi alawa ma se an chia andon chu achak em awangin tu man an chu thei lawani chu ba ka lal ina tu ma an lu thei lo nan dragon hla om em in aveng rengani mi soi ka sha danin lal fanu chu ti har tumin lal fapa tam tak an local to a ma se tu ma chu an la lo tling lawani ti in lal fapa chu a shil le ta ani chu thon thulung chia thlak tak chu a sian hu chuan lal fapa chuan lal in chungchang chu angai ven zual hle a ama nge chuan thil om dan chu shiat fia atum ta ani lal fapa chuan aril ru chuan engtianga la ombo ni se lal fanu chu ti harin ka chan chuak ngei don ani ti in angai to a ti chuan ruwa manna asiam ta ani dragon omna atanga hlatak thingbuk phena chuan lal fapa chu abi ru a dragon chevel chu en thla in azir chiang ta ani ni tinin zanlai ani vele chu dragon chu tui takin darkar khatvel amhil sia thina ni ti lal fapa chuan a she chuak ta ani lal fapa chu a phur ta hle maya dragon muthil hun chu achang ta ani ti chuan chumi zana po chuan dragon chu tui takin amuhil le ta a chu vele chuan lal fapa chu a che chuak ngal ta wata dragon bula chuan dimte in avakala dragon mutui lai tak chu angun nam chuan na takin asata a dragon chu athita ani ti chuan lal in chunga chuan aluta a in chung chu alo vodrui maya ama chu lo loma lo dong sung tu tur tu ma chu an lo omya lawani chuat a hanra vele chuan fei tam tak mai chu alam panin an lo thlok ta chum chum maya ma se lal fapa huai sen tak chuan an vai chuan alo bum thei hlau maya ni hlau om pani na po chu apal tlang le thei ta a ma se chumi hnu luka chuan adin na chung zon chi ami bom rit tak mai chu ama del tumin alo tlale ta a ma se van nei thlak takin lal fapa jam tha tak mai chu alo in sa sing le man hlau maya ni lal fapa chuan aril ru in helai hmuna chuan hlau om atam hle mai hetiang ang lal in ro pui tak hi engtin nge mun chi bai taka achan mai le alai na tom hle mai ti in angai to a ti chuan lal in chung ril zok lampan chuan akal le ta a pindan pakhat shuya lo in zam khat vek chu awam hule ta ani shuite chuan lal fapa chu lo dan tumin an hling te an lo ti chuaka lal fapa chu kaltlang tir an lo tum lo hle ani lal fapa chuan angun nam siam tak chu ala chuaka shuite chu asa chata mok mok mai ani ama ero chu asa bun rual rual chuan
adang an lo chuak le ngal zela lalfa pa chuan mak ati hle a ti dan tur dang angai tu ata ani shui in zam nok nuai mai chu ngun takin a ena an vai chuan azunga changa lo chuak an ni ti a she theita ani lalfa pa chuan azung chu ti hlum atum ta a azung omna lampan chuan akal ta a hlingin an lo chun na te pho chu poisa lovin akal tlang pop pop mai ani ti chuan har sat na tam tak apal tlang nu chuan azung omna chu a thleng ta a azung chop chuan shui chu a hala lo to le tur a om talavani ato pa chuan lalfanu mut na pindan chu a thleng ta a kongka chu a honga lalfanu mel tha em mai tui taka alo mu hila a mu chuan mak ati hle a chu nula chu mel tha ati em awangin amit chu ala son theilawa a thlir ngoi ngoi mai ani ti chuan a insum theitalawa in thlashung tak chungin lalfanu moya chuan a fop ta ani lalfanu moya a fo vele chuan thilmak tak mai alo thleng ta a lalfanu chu alo meng ta ani lalfanu chuan makti mel takin lalfa pa chu a ena a hne na chuan tu nge ni engtin nge karuma hian ilo lu theya ti in azota lalfa pa chu hlim takin alo nui var vara ti chuan thil thlen dan jong jong te chu abula changin lalfanu chu ashil ta vek ani lalfa pa thu soi asya nu chuan lalfanu chuan mak ati hle a ama chan chuak tu lalfa pa chunga chuan alom em ani ti chuan an pani chuan hlim takin an ti dun ta a room chunga tang chuan an chuak ta ani lalfanu an chia hli ani ta ka wang chuan lal inami te jong jong bo chu an lo tho ta veka lalfa pa huai sen tak chunga chuan an zawai chuan an lom hle ani an ma ni chan chuak tu tlangwal chu tlangwal huai sen le ngil nei tak ani ti lal chuan asia a afanu pasal turin chu tlangwal chu a I hle ani hun re tak anin sha nu chuan lalfanu le lalfa pa te chu an lo in hmanga zwal zela in nei hial an lo du ta ani ti chuan lal ina chuan in nei na ro pui tak chu an buat sai ta a lalfanu le lalfa pa te chu nu pahlim tak ni in an dam chungin hlim takin an om dun ta zelani ole khati jong kha Sleeping Beauty Part 1 chu ani a lalpan rema ti chuan naktu zana achun zom na lo ti chwale katumanga in lo chang le cheu don nia in zawa in mut tui mang tha vek ule